abusive relationship hi ko puite zinga pakhat zok zok chu an ko puite laka moilo taka ko sa in an taksa le ril rolama po na tam tak chu anin siam sak thina hetiang ang te du da na tuar tu te hian an ko puite hne na tangin emo an no pui pasal te emo ani lo puin an tho pui hne na tang te hian hetiang anga te du da na hi an tuar tlang puya ma se hetianga an ko puite emo an sung te emo ko thlak thin te ho hian an ti chan ero chu an thin rim thu da wang le anin som thelo wang nia in soi thinin anin soi film le mai thin boka chu mai ba ka an chung te le an thian de po ina an hriat pui mi alo an ko pui te laka tanga an taksa le ril rolama ti du da na sa tak tua thin te po hi an om ve boka hetiang ang thil hi thil chalo tak ni in mi ina an hriat chaw meu phei chuan thil pui tak alo thleng man to hial thin ani also Sabasnikovai le Timur Prokopov te pahnih chu mi zong zong te hian in ngai zong in me tak in mangai tak le in che thiam ton em a theina apianga in chan pui ton reng thin tura chuan an ngai veka tin an pahnih hian thingtlang khote takte pakhata seilian ni in school an kalna changa in tong an ni a ti chuan kum chawng fe anin ngei zon hnu chuan in nei chu tum chho ve in an chung ti mai ba ka an chian tam tak nen in nei na hun ro pui tak chu an bo saita ani amai ro chu hetia anin nei an loma changa ni thum lek nuwa alsui le timur ata chu an chena khwa thlan mola chuan an pahnia thlan khur pakhata zaldu ni in William ani le tamaya hetia ani nei atanga ni thum leka alsui le timur ate an thia chan hi enge ni ta angle he zon chana hi ton tuma kan case en le tora chuan kan en ho thung don ani also Sabasnikovai ni chin ma se pasal nei nuwa Prokhorov ni ta hi January ni le kum sang ni pakhata khan Republic of Tatarstan Tokayevsky district thingtlang kho pakhat Melex anti a chuan alo pianga an u naw pahnia hian ano pangzok ni in a u naw pa Rosina anti nen chuan lim takin an seilian dona a u naw pa hian kong engkima alsoi hi aveng himin adwa thi ema ma se an u naw school an kallai hian an nu le pa te chu in chen thutin hetia an nu le pa te anin chen hnu hian an u naw chu an nu bula chuan an cheng chhun zum zela ma se an nu le pa te anin chen atanga reilote a hian anu chuan pasal dang nei le in an nu fa ho chuan anu pasal thar chena hmun Malekskoy an tia chuan anin son ni a chulai anom na hmun atang chuan khopui hnai ber chu mel som pahnih vel le ka hla ani to nge nge chutiang chuan alsui le roze te chuan an nu tho chu zom zelin an nu chu an zui ve ta zela chu mai ba ka an nu pasal thar an pashon nen po chuan anin ngei tlang hlomin an pashon la chuan alsui te unaw chu afati ang tak tak hian a en kol ve boka anu a phe chuan kapa ti in an pashon chu an ko ve ta thin bok ani ti chuan an chena khwa hi kholian lo tak ni ma se are mai ba ka amwan hle maya mi poipo sang hni vel chau chengin chumi khwa cheng ho te chu anin ngei tlangin ani hre chang ema in alsui le rose te po chuan an khothar chu nuam an ti thanin an tlang nil sol ema an khwa school ate chuan in zak lut ve in hetia school an kaltak china phe chuan thian thar an chhar bel hnem ba ka thian chu an nga ta hle maya chutiang chuan an khwa a an nun dan chu anom mai ba ka a ha dam thlakin khopui nun beng cheng le rilui lui ang te kha aum belawa tin he anom na huna cheng te hi tatar saute le Russian haute anni deuh veka kar khata voi khatal chu local community center hian lamna hunte bo sai ta thinin art class sang sang te an honga chu mai ba ka zai le lam te po bo sai thinin holiday chen khata phe chuan konsa te po an bo sai thin hel boka chunga chuan an community a cheng mitale nei thatak tak ten so hmunom tak tak te an entir thin bok ani alsui chu an school a chuan ati thaber pol ni se in subject dina grade A a movek thina hemi wa hian an zerte to te po chuan alsui chu meche smart tak ati dor shemi le ni tum nge tak nei mi ani thote soi thinin meche kom nuam le abula nuam tak ani tho chu an soi thin boka heng zong zong ba ka hian alsui hi a mil tha ema
chu mai ni lovin a dawmna le a zaidamna te chuan ama hretu te chu a hne thinin mi zong zong mai chuan a then thatak ni chu an chak veka tin alsui hian ano panlai changa a kom thin thian tam tak anei mai ba ka hian a thi tak ni thleng po a thian thatak chu lanein a hming chu Sabrina Subasnikova i ani a ani hi apalama changa akazan ni in Sabrina hi alsui ai hian kumthum ain no pangsok ma se an mani han en mai hi chuan kumthumin anin thlawani ti po chu a hria chawng lawa le chuan alsui le Sabrina ti hi akha to ka in bereng thinin an thuruk rel tak tak chu anin shilton ta thina chu mai ba ka an pahnih hian anin an em awangin unau tak tak ang mai hian an om mai zela ma se vanwai thlak tak main an pahnih hian topna hlim om tak chu an nei thei ta lo ve ve ani no pangte ni lai tangin alsui hi a hrisel lo hle maya a chan chu akal hian natna thalo tak chu charfu pal hlavin a hrisel lo te em ema anu a phe chuan chronic kidney failure te po chu ani pha he anatna la hi ni areya na zwal zel turang chi kha ani ome hemi wang hian alsui chu kal thalo in entier na biak ni ne ka te chuan in check up tur le in en kol tura an kal fo angai pha thin boka chu mai ba ka alsui hian vei tam tak hemodialysis treatment chu lo la to thinin akal po hian a thodan tur ang tak hian na chu a thok tha thei to lo boka chuti lai mekin Subasnikova chungkwa te hi chungkom thei tak an ni biak lo awangin alsui in en kol na tur le a medical bill de chu atam tham thin em awangin an chungkwa chu sumlama an boi pha em ema chu mai la ni lo thlaing mo za chung alsui chu school po kal theilawa omin chumi wan chuan anu a phe chuan alsui chuan a zerna chu homeschool angin akal pha ta ringot bok ani heiba ka hian alsui chuan adam lo awang hian lekha te po chu azir tha thei to lo hle maya hemi wang hian a graduation exam ma te le a college entrance exam ate po chuan lekha chu azir tha thei to lawa ma se chu tiang ang boina sang sang te ani chung po chuan alsui chuan zirna sang jok zira ani tumang ni thei tur chuan a thei top chu a chho zela economic degree ne chu atum ro hle bok ani ma se alsui chuan anana te awang chuan university hanwa lekha hanzir level te chu atan chuan thil har satak ani ti le midang te ti thei ang ti thei ve lo tam tak ani don ani ti chu a hri chiang hle boka chu mai ba ka ain en kol nan hian an chung ko sumlak lo zawe ai tamma chu man angai ni ti chu sha in university a lu to chuan tuition fee pek to chu alo ni ta boka hemi wa hian anu chuan a fanu hna chuan vocational college a lut mai tura shilin chumi school atang chuan e zonat lak thiam na pakhatal azir chhuat thei arin pui thole poisa a tho chhuat thei nuwa university chu kal le mai tur chuan a shel ta boka le chuan alsui po chuan anu tu sei da chu ngon taka lo ngai to in a mahuna tan university a kal chu chakle ma se a chung te ti boile chu a she to ema wangin anu thuronang chuan ati zuita ani hemi no hian alsui chuan eyelash extension tele nail care te chu asir le a ma se a hrisel na te a thatlo awang khan anina chuan a customer te chuan an ron pan mai ta thin ani ti chuan school a kal hian alsui chu Timur Prokhorova ni hian intongin ani hi school a chuan alsui a hian kumli lain a senior zoka in alsui a hian kumli a upazokin an pati hian anin kom ngai ngal em ema anu a phe chuan in ngai zong zuin punte aliam be zel nu a phe chuan in nei kha an tumta alo ni heta abelpa Timur Prokhorova ka hi sang khazakwa sumkwa pasaria khan nabares ne aklo alo piangin una pahni zinga ano pangzo kani a tinan chungkwa hi chungkom theive tak ni in anu le apa te hian chungko business lian vaklo anneya ma se chungko khosak pa ngai tak ne tan chuan an puisa tho chwa te chu atam hle thung hemi wang hian an fa te po chu zerten a thatheyang ber chu pe thein a thatheyang ber hian an enkol ati thei ome te chuan Timur le a una pa te chu anin kom ngai thinin a una pa chuan lo azir chwa nuwa Ministry of Internal Affairs na chu a thok meka kumsang ni kum top lama khan Prokhorov chungkwa chuan Malikskoya khwa chuan ram chu lein chuta chuan an chena tor hian in an sata a
hetia an sakso no a hian chulai hmuna chuan Prokhorov chungkwa te chu an fat ni na pemzuin an fati po chuan anin sakso an pui ve mai ba ka anin chung enkol na sang po chuan an pui ve na sa thin hle ani heti lai mekin Timura thian tele an chung ti ba ka an zerte tu te seidan chuan Timura chu tlangwal fil tak ani thule boina a siam ngoi lo thote soin inti boina reng a chuan atil ve ngai du lo thote an soya in sol ai chuan tongkama thu boy chin fil mai chu du sokin thilti sol pal alo ni ani chuan ngi dam dil mai te chu a shelawa chutiang chuan skula po no pang fil tak ni zom zelin lekha thiam tia seitor chon ilo ma se awan tlang pol chu ani ve thei thawa te chuan local art lama te chuan tilve thinin a hu ho tia an lam ba ka community center ra te chuan an perform da china hetia alo tlangwal thleng po hian heng a thil ti chin te hi alati chun zom zel bok ani heti lai me khian a unau pa arthur chuan university akalla hian nupui ania hetia nupui nei hnu hian an chena kholuya chuan an let leta a chumi hnu rei vak lawa chuan fa pahnih chu nei zuin an chung kwa hian malex koya an chung na chu an ron tlo fawa arthur fa ti pahnih chuan Timura chu an ngai na thinin abula omte chu nuam an ti thin hle maya chuti lai mekin Timura po chuan a u fa te chu angai na in a kom hlin thiam emema an bula hun man chu nuam ati ve thei thin hle bok ani te chuan school kal chhuat nuwa Timura chu military a lutin navy a chuan a thok chhun zoma heti lai hian al sui nen khan in ngai zong dei to in a hona al sui mu le chu a ngak hlel thin emema ma se hemi hnu re lo te a hian anu chuan kan sarnat na chu a ve ti an hre chuak tlat mai anat na la chu alo na sa to ema wang khan adam lo na sa tel maya anu a phe chuan na sa taka anin in kol chung le an thei ang to ka tha a anin in kol chung po chuan adam lo atanga thlari vak lo a chuan Timura no chuan anat na te chu twar lawin a thita thawa ya chuan hetia Timura anu abora atanga kum khat nu a hian Timura pa chuan nu pui dang chu nei le in apa nu pui thar chu anina chuan an lom lu ta thwaya Timura le auna pa chuan an pa nu pui thar chu lo pom thia mai in ani po an chung ka zinga mi pakhat ang mai chuan aron om chhun zom ta boka ma se hetia apa ina nu pui nei hnu re lo tia hian apa le anu pui chuan an business te boy pui turin an kholui lama chuan an let le santa a le chuan an che nei na chuan Timura cha chu om zuin na te po chu a tho chhun zom zel ta ani ama a kan se to ang khan al sui le Timura te kha high school an kalaya in tong to ni in anin lei china te chu alo thuk ta deuh dewa ma se al sui chuan a hra sel na te a that lo em awang chuan Timura laka ain thlashung thei ema amai ro chu Timura po chuan al sui chu a hra sel na a that lo awanga kalsan mai lovin thataka lo hnem thinin har sana le boina te po chu an pahnia an paltlang dun thei nge chu a rin thote a soi thin boka heti lai me khian Timura chuan military atanga a chhuat nu hian a zirlai te chu zir som le in a zirlai te a zir zot nu a hian an chung ko business lam chu a lu chil ve re a heta hian Timura chuan ama a in chom theina ba ka abial nu al sui po chu a chom theina zan tora tam poisa chu a thok chok ta hlo maya amai ro chu al sui chuan midang te ta na nok sak le boina thlen tu ni chu adu ho lo thung chumi wang chuan na satakin a na tho the ang te chu a thok ve lob lopa ma se van doi thlak tak main anel extension chu a ti zom the ta lo tlat maya hei hi a chan po an chemical le dam doi man te chu a hresel na ina angei lo wang alo ni chutiang chuan Timura po hian al sui chu angei sak mai ba ka adwa thiam thinin dam do ina treatment le therapy la to ti a akal pui fo ba ka hian mangai taka enkolin adwa thiam ema chu mai ba ka Timura le al sui nu te chu anin ngai na in al sui nu chuan Timura chu afapa ang che hian ain ve bok thin ani te chuan kum sang ni som pariat alo thlen chuan al sui thesel na te chu atlak niam chak ta hle maya akal te chuan a thodan tur anga thok thei to lovin al sui chuan regular taka dialysis ati lo phe chuan adam tha thei to lawa chuta adam chwa thei dan tur kong om chun chu akal thak che ani to in akal mil pui nei tu la chu anu ani maya ma se akal thak na man tur le ain enkol chun zom zel nan chuan poisa tam tham tak ange wangin
alsui te chung kwa chuan chutiang angza zat poisa chu an nei si lo ti chuan alsui chu adam lo na saktak em awang chuan atak sapum pui mei chu aron vung ta vek maya a hmai te po chu ron vung ta vekin a hmel han en mai hi chuan tungi ani ti po chu a hriat thei tamang lo boka chungti awang chuan alsui chu alungai tak zet ani ber a hmel lan dan te chu timura hmu ve chu adu talo hial maya hemi wang hian alsui chuan timura hna chuan hospitala ama hmutora local to lo mai tur hian a hril taringot ani ome ma se timura chu alsui soyang chuan omdu bi kholo alsu in natna tak ator lai chuan abula lo om ve tlata a theang anga lo en kol ve chu atum tlat thunga ye chuan heti lai mek hian alsui thi swala na tak tora damdoi ina a om hi an omna khwami te chuan lo hria in an thenrol tha ti le an khomi pui te chuan alsui te chu an theang anga pui chu an ron tum ve ta a alsui tan chuan local community center a te chuan charity concert te po sai ni in chuta an poisa hmu zong zong te chu alsui in kolna tan hian an peta a he an charity concert a hian timura po kha dance group lama te chuan lo perform ve in alsui zaina tur tan chuan poisa nga zia te chu an nei theita ani ye chuan alsui le ano te chu Moscow clinic lar tak pakhata chuan vakal tak ngalin chu clinic a chuan hlotling takin surgery chu an nei theita hlo maya amai ro chu in zaina a zo hnuwa chuan alsui chuan thatlam chu apan mo hle thung regular taka damdoi ai reng chu ngain ai tura te film khur chu angai ta hle maya chu mai ba ka akal an thlak ta kha a thodan tur ang takin a thok thayam ti hriat nan regular taka in check up reng chu angai ta boka chutiang chuan a in je zo hnuwa po hian alsui chu tharuk chung lai damdoina chuan omzuin anu kum khat chung chu ina engma tilawin om top ta boka chuta po chuan natna le tlang shileng te chu akai ma thinin midang te ta na shitlang satlia mai po kha alsui tan chuan anabik chin hle maya amai ro chu har saviau chin ma se alsui chuan doctor thuron le doctorina titura ati te chu ati vek angai chin ani ti te chu sia in har sa tak chung chuan doctor thu sai te chu a zon ve chin bok ani heti lai me khian alsui no le a una pa le a pashon de chuan alsui chu an lo support thale maya thil engkim chu a thatle vek tur thote lo shil chinin thil te chu a eng zonga thlir thiam reng tur chuan an fui fo boka chu mai ba ka timura chu alsui dam lo chung changa a kho sakdan ne an fano aron ngai to sia an hria thian alsui chu an do pui tak zet ani ber chu mai ba ka mi dan sokina an ngai zong te dam lo khatiang taka an en kol the kha an jing lo boka tin timura khan alsui kha nasataka adam lo lai khan chende in kalsan dei po ni se tu ma in timura chu an dem thei don bikin an shelawa ma se timura la chuan alsui chu kalsan lovin adam no chung zong khan aum puitlat ani kha te chuan alsui adam lawa damdoina omlai khan timura chu damdoina hian omve topin alsui khumula chuan omreng thina chuta chuan alsui chu athiam ang tok toka enkolin angai sakve ema chu mai ba ka khatia damdoina changa alsui chwa hnu po khan timura chuan alsui chu lapui chunjom zelin medical checkup nei tur te hian mulhla tak taka ti chuan ala kalpui renga chu mai ni lo alsui damdoi la tur hian atol phot chuan khodanga te po akal fo boka ya chuan alsui damdoina changa a chwa hnu re vok lawa hian timura chuan alsui chu in nei puya som tangi nge in ani po chuan chu a som na chu lim taka lo pomin an lom dun ema hemi hnu august tha kum sang ni somni pakhata khan alsui le timura te chuan islam dana in nei na chu bo sai ngalin hetia in nei na ceremony an man so hian alsui chu apasal te inama chuan aloi zui tak ngala te chuan hetia alsui le timura te ani nei zo hnu a hian alsui chuan anna tho thin te chu in lama la tho chun som zelin timura po chuan anna tho te chu ala chun som ve zel thoboka chetang chuan an pati hian poisa te kholin in nei na pui sui zok january tha a nei thatle chu an tum ta bok ani te chuan january ni le kum sang ni somni pahnia khan alsui chu kum somni pakhat alotling beta a january ni somni kum sang ni somni pahnia khan alsui le timura te chuan in nei na ro pui tak mai chu an no le pa te ina chuan bo sain heta hian an chung te le an thian te nai vai zong zong chu
an local khom kim hle maya mi zong zong de chuan alsui le timur te pahnih chu hlim taka rei tak in nei tur le chung kwa hlim taka din turin du sakna chu an hlan veka tin he in nei lom na hian ni thum lai chu in heta anin nei lo mang tu te seidan chuan alsui le timur te chu an hlim mel ba ka an mel te chu anung sar ni nan soya timur po hian a ma dei to atanga athil lo ti chak to chu ti tangalin alsui nu chu kanu ti in a ko ve theta a alsui nu po chu timur na kanu tia a ko wang chuan a hlim em em a he tiang taka mi patha a fanu alsuina pasala ane thei hi pathian ne na po lom thu te a soi hial bok ani ome te chuan in nei na a alsui din puitu a thian chu kumsom pariata upa sabrinai khani in sabrinai hi alsui ka zinle a thian thatak mai kha ani a ani hi alsui ti in nei mang tur hian khodanga tang hian alsui ti omna khwa hian local wangwanga te chuan january ni somni pathuma an kholama hong le tur ni in ni somni palia skola akal chhun som lekha angai to wanga pontum ani a te chuan hetia a ho ma hian alsui le timur te chen in room pakhata chuan cheuwi mai in an chung te dang ho ero alsui nu le pa te in lama le a then chu an chung te dang in lama te po chuan anom hlom boka hei hi a chan po anom na khwali a chevela hian hotel a umlo wang alo ni te chuan january ni somni pathum zana chuan alsui nu chuan mumang thalo tak mai aneta a amomanga chuan afanu alsui chu lo bo de in khoya ma chuan alo zong mu zo talawa amak pa timurala chu ngoi rengin thothenga chuan lo thu in oisa ther hi alo khalmial mial ani oma te chuan alsui nu chu jingdar nga vela chuan ron har ta hlunin amomanga wan chuan angai chu a thalo ta hle maya mutpo chu mozoi theidalawin alsui chu wa biaka angai thatlo na te chu washil mai chu adu tarum ruma amai ro chu jingma tak alani awangin alsui chu alahar aring lo bok nin kol ri lo me chu tha in a shile ta zoka ma se jingdar sari arik meu chuan anu chu ain sum thei to tangang lo afanu alsui chu biak po tum chuan awakol tange nge a ma se chutia awakol chuan alsui chuan anu phone chu alo chang thei ta tlat lo mai chu chapa sabrinai le timura te po kha han kol ve bok thin ma se tu mala chuan phone call chu an chang thei ta reng reng lo maya chumi wan chuan ama le apasal chu alsui le timura te ina chuan an vakal ta ani hetia alsui te in an va thlen hian anu le apa te chuan alsui te kar dan a timura kar chu aum lo ani te chu an hmu a ma se chu chu atira chuan enga ma chuan an ngai lo thung ma se alsui nu in alsui te kong khar avakik dona an kong khar alo in kal reng reng lo ti a hmu chuan amang ang tan ta hle maya a chan chu a fanu le amak pa ba ka a fanu thian no sabrinai te chuan an kong ka pui kha kal lavin an chwa san kha a ring lo shim shima te chuan alsui nu chu in chunga chuan lu tak ngalin a fanu le amak pa te chu a ko ta vak vaka ma se chang to tu ma chu anom theitlat lo alsui the living room avalo chuan chota athil mu awang chuan athi dang teu hle maya chota athil mu chu chhuat lai a hian a fanu alsui le a thian nu sabrinai te kha nonna an nei to lawani ti hria tak hian an thisena lo in che anoya lo omin an pahnih chuan voi tam tak chem tia vi an ni ti chu a hmu thei boka tin an taksa te chu a vo vek to awang le alo khong vek to awang khan an pahnih chuan darkar engemaw zat kalta khan tha ani dei to ani ti chu a hria thei ta bok ani te chuan chota athil hmu awang chuan alsui nu chu ring taka avin man hmo takin pona chuan atlan chuak ngala chota pona lo om apasal hena chuan lau thong tak le khor hlok lok chung hian in chung athil hmu te chu awasoi da veka chu vele apasal po chuan rang takin police te chu call tak ngalin emergency service te po chu a bezoi ta bok ani te chuan thu nei tu te chu alsui tin a hian jing lamdar sari le mini somnga vel bora chuan ron thlengin alsui nu chu alung lam a that lo awang le athil hmu te khan a thon im awang khan ama chuan medical attention chu amamo hle maya chumi wang chuan thil thlen dan te po kha a soi that thei lo mai ba ka a tapna sign ring tak tak te chuan a aw boka a fanu thita mai chu a ring thei lo chuti lai mek chuan alsui chung te dang te po chu alsui te na chuan lo thleng be le tan to in an thenom te po chuan jingkar kara thom ring tak le thil chalo tak mai an hria ta wang chuan an local khom ve ta hlom boka
chuti lai mek chuan forensic expert lam te pawh chuan an ti tur ang te chu lo ti ve zong zong in alsui le sabrina te taksa a chuan voi tam tak vi na hnu ma mu ani mai pia lama chuta an vi na man ra pawh chu chemte le bakche ani ti te chu an hreta a amai ro chu tual than atana an man chemte le bakche te ero chu in chunga chuan an hmulo thung te chuan tual thatua an rin hel tak ber chu alsui pasal timura khani in ani la chu ina tanga alo tlan bo de ba ka a phone te la chu a switch off tlat boxi ma se chu tiang ani chung po chuan timura chung te ero chuan an fa pa chu la chan ve tlatin an fa pa chuan chu tiang ang thil rap thlak tak mai chu ati du an rin lo thu te an no soya chu mai ba ka timura she tu song song te le an chen am te ba ka an chung te po chuan timura chu mi pafel tak ani thole anopoi alsui po chu a hmangai hle thole adua thiam hle thu te lo soin mi chen khate phe chuan alsui le timura te chu voi khat ma online ho lo thu te an no soi ve boka tin thil engemaw awanga inti thiam lo na po chu lo nei ni ma se timura chuan anopoi adu le a hmangai em mai alsui chu kut a thlak the chu an rin lo thu an no soi boka ma se a hnu loka mi chen khate chu local ve le in chuta an soidan ve thunga chuan timura chuan arukin alsui chu ati du da the hle thole kotte po athak thin thote an soi ta tlat maya chuta an soi zel dan phe chuan timura chu alsui laka chuan a thik tho a che the ema chumi wang chuan alsui nen chuan in hau fo thinin achang phe chuan an thom arin the ema wang hian midang te po in anin haule anin ti boilai chu an shebe thin ni in an soya ye chuan alsui chu anapna ti awang khan ein thlashung ema timura chuan alsui hnena chuan ama lo chu tomi padang ma ina an nei du lo tur thu te po a shil bok thin in an soi ani te chuan khatia alsui le sabrina ite rong taka tha an ni ma tlaya khan timura le a chan de chu timura te ina hian om hovin zanrei tak thleng an oma hemi zan hi inrin zan ani awangin zu po an inna saviaw ni turani hemi wang hian atu mai po chuan in lama hon chu an chak lo vekloma chu wang chuan timuran a thian te an ina tanga a thla liam meu chuan zan lai chu a pel der to boka te chuan hetia a thian te a thla ta ka hian timura po chuan an in chu darkar khatle a chani vel chung vel chu chhosan in hetia timura a chho chung hian alsui khan a thian nu anai chu alo text ve ni in alang chuta anin biak na chuan alsui chuan a pasal timura chu angai to hle thu te wasain a phone la a ken lo awang khan biak nge na a shed lo thu te alo soi ani oma ma se jing lamdar ni vela alsui chuan a text message thon chuan hnung ber chu thon chuak le in chuta chuan a thian nu anai chu text message a pasal timura chu in alo hon to thole thil engkim a that vek thu te wasain mutan tum to thu te awashilia heba ka hian alsui chuan ana ina alo ngai to vi awanga lom thu te wasain smile emoji chu a thon tel de boka te chuan chung a message thona te chuan hanjin hlel tur emo thil poi engma chu aum lo ni na shiata alandana thil engkim chu akal dan tur pa ngai vekin akal ani hmel ta boka ma se investigator te chuan timuran alsu ina a thian nu alo bia kha mi padang tu emo a bia anga ngain chu chu a thik ani an ring ta dewa chu wang chuan alsui nen chuan in hawin himizana hian zu alo rui ve deuh to awang khan timura thinrim thu chuan rul rafim po puman to lavin chemte chu ala anga chumi hnu alsui le sabinai te kha athata nia chuan an ngai ta bira heba ka hian hetia thila ti hnu hian timura chuan a thil ti te a hria chho hnu hian hlau tho takin anin chu chho san in akar hmang chuan atlan bo zuita ani chu an ring ta bira te chuan investigator te chuan timura chon na chu nasa takin an thok jan ta ani amai ro chu hemi hnu lok january ni somhi pathuma khan ela baga konga roadside cafe pakhata parking lota car pakhat muni in achunga chuan mi pakhat la thalai tak mai ruang motel ani te chu police te na chuan report alo lu ta hlo maya alandan chuan a khabe hnoi lama rifle in kana nu ma muni in ain kana silai po chu car chunga chuan alo lo oma hetia han in mai po hian mani le mani in that nge ni ti chu alang cheng hle maya te chuan police chuan car chunga ruang an chhar chu tunge ani ti chu shekngal thoin
chuta an rawng chhar chu tu dang ni lovin kumsom hnih panga upa Timur Parokov ange kha alo ni ani tile ania chu mi pahnih tha thu boya police zun lai me kha ani ti te chu an heta a heiba ka hian in ti hlum na na a man silai po kha apa ta alo ni tile apa hian he asila hi Timur ale alsui te cheni na khan save thata ka khan alo da a alandana Timur hian anupoi thianu te atha zo nu khan an in a chua san pa in apa silai kha akeng chuak tilve ani mela tichuan hetia apa silai aken chua chan po hi in ti hlum ve atum wang shim shim ani mel ta bok ani investigator de chuan Parokov chung ko chena in epchia buildinga an CCTV da chu endik na in chuta alandana chuan Timur chu a thian ti rian zan rei to taka an in chu chua sanin chuta an chua tanga darkar khatli a chan me nu vela chuan ama in ina chuan ron let ti alanga ma se hemi hnuwa hian CCTV a chuan alang to lo thung ma se heta changa alandana chuan Timur khan tuala tha zo to hnuwa ina chua san ni khan ina alu lo na lama tang khan a chuak ti kha a hria theita a hei hi a chan po CCTV khan Timur te in ma kong pui pheivel te kha thla ala tel vek ani ti kha shetelila a thawme heiba ka hian thushitu pakhatina a soidana chuan January ni somni pathum zana khan local club chuan dance event an buat saya amai ro chu he club hi Pakorov chung ko chena in bul loka omni ma se he club a hian himizan hian Timur ale alsui ti kha an kalmi alawa alandana an ina khan thian in leng an nei wang ani ma na ti chuan khati lai khan tu kar nge ti hriat lo chu Pakorov in bul naya khan aron tlana ma se chu ka chu atlan yam le thuai ni ome tin khamituk zinga thilrap thlak tak a thlen thu mi tena an hriat lai vel khan mi pa pahnih te chu Timur te ina hian lokalin Timur chu an ron zong boka ma se thil om dan te an hriat vele an pahnih hian rang takin Timur te in chu an chua san vat alo ni a ti chuan a hnuwa po to te ma in chumi te pahnih lokal chu to te nge an ni an soi thei to lo alo ni Nima sila hetia investigation akal zel taka chuan kumsomli pasari upa mi che pakhat massage therapist chu lo lang nolin alandana chuan chonu chuan ina po massage therapy le thil dang dang te po hi atibe theibok ani mela ma se he no ming hi media te shia tora pwanzar ani lo thung amai ro chu alandana Timuran he no hi alo bodor ve fo ani mela khatia twal thana thlenjana po khan Timur chuan chonu chu vateksin zanjei to taka chuan a ina massage therapy ti tora akal tor tho awashila henu po hian hetia a customer te zanjei tak tak po a ina an local thin hi ngaya lo nei to hialin Timur chu alo nga reng tor tho a thon let bok ani ome heta mi chen khate sedan chuan Timur khan anupui thianu te atha ma khan therapist kha awatlo masan inan soya an pahnih chuan mudun photin an mudun zo hnu hian chonu chuan poisa adil zoya ma se Timur ala chuan poisa chu alo pedu hausi lo te chuan chutia poisa apek do lo ta ka chuan Timur chu police station report a avo ta ngala ma se Timur chuan chonu chu lo an khum ta vak vaken tongkam chetin jenga an khum mai pi alama kotte hial po a thlak bokani oma hemi nu hian chonu chu thinrim takin a chwa san zuita ani le chuan chonu chu a hnu police station avakalin Timur chu ava report ve ta mi a chuta a soidana chuan Timur chuan kot a thlak vak thole apong swal thote avasoya ma se a hnu engi a chanti po hria theilawin chonu chuan Timur laka a case file chu avati top le dai ani ome chothil thleng chu tlangkam ti vela an soidan chuan Pakorov chung kwa ti chuan Timura ming chetaka aum tur chu an do lawa hemi wang hian mithil ti thei tak tak connection an nei that ema wangin thil thleng da chu an tu dai ta ni in an soya chu ba ka chu massage therapist chu tungi ani te tu man an hriat lo nan chu no ming tile ani na te chu mi pui te hriat lo tur hian an thup tlat boka chu mai ba ka chu nu po chuan Timuran achunga a thil ti te kha a soi chhuat to lo nan Pakorov chung kwa hian thil engemaw an ti ni in an soi ta bok ani heta alandana chuan Timur khan massage therapist kha khang thil rap thlak tak a thlen ma khan awapmu ani melta a chu thil chuan khamizana rei tak Timuran an in a chwa san chan kha a soi fia che ta boka
ti chuan khami hnuwa ina a liat lian hnu khan timura chuan anupuin a thian nu alo biak awang khan thinrim da thutin alsui nen chuan anin hau ta vak anga chumi hnuwa sabenai po chuan anin hau chu chel avatum ani hmel ta hle maya ma se chutia anin hau na satak em awang chuan timura chu in thunun thei to lavin manro a chota ani anga chumi hnuwa alsui le sabenai te kha thinrim takin a thata ani hmel ta ani le chuan january ni somthi pathum jing lamdar sari vela khan timura chuan a social media chu a top nan chuan lut in hemi hnu a hian timura chuan a phone call le a message te chu a chang thei to talawa alanda na hiti hun lai vel hi timura ain ti hlum hun lai vel kha ani hmel ta bok ani alanda na timura chu mani thudu tak thin chetak mai le thin rim sam tak mai ani hmela ma se chung thilte chu alsui chung te nge po chuan an jing thelo hial mai tin alsui le sabenai te thatu chu pon lammi anin chunga lawlu ro ani chu an ring fan maya hei mai ba ka timura shetu reng chuan timura chu mingil nei tak mai le mizaidam athil ti to te ngun tak le rel rufim tak po chunga ngai to thin mi ni nan soya hemi wang hian timura thil ti rap thlak tak te hi ati ani an ring thei thlot lawa chu mai ani lo timura chuan chol lai ti le weekend ate chuan zu te chu in ve thin thoma se tu ma in arui lai hi an la mulo boka ma se timura te in an dap khan timura te ina khan timura nu dam doi na chok na sang tak tak da chu mu treu ni in timura nu kha kan sarwanga thi ani kan ti to kha khami wang khan a thi hnuwa ana chok na sang tak tak de kha ina khan lo kal san chewa heta alanda na chuan timura nu ina adam doi a thi san tak te kha mi tu emo chuan alo e chun zoma dam doi te po kha thatakin alo da thlap vek bok ani belta a te chuan chung thil te awang chuan theory thar chu aron chhuale phat lo mai alanda na timura chuan arukin anu ina damdoi a thi san tak de kha alo e ve chinanga khatia thilrap thlak tak a thlen sana po khan timura chuan damdoi te chu a e le anga zuwa in tel bok nen damdoi le alcohol in cho pol chuan timura chu thil ni lo a hmu tir ani mai theya ani lo poin a thin rim tho chu adam doi e le azu in ti awang khan a in sum zo talo anga chumi wang chuan khatia ang thil rap thlak takha atita ni in an ring ta hle bok ani hei ba ka hian hetiang ang hi til thlen dan dik tak ani se chuan timura khan anupui le anupui thian nu a thalai khan aril ru a fim lawanga ma se aril ru te alo fim tak nu ale a thil ti sol poizia a hriat nu a khan timura chuan engtia han ti le tur nge ti chu a hre thiam to lovin ama le ama chu in tha ve ngot lo chu ti theidang ani to lawa a hriat awang khan ama le ama kha a in te hlum ve tamai ni in arin theita bok ani ti chuan alsui le sabrenai tha ani na case chu a tha tu ber a in ti hlum ve taksi awangin case po chu file ani talawa ma se timura chung te le alsui chung te ngi po chuan timuran alsui le sabrenai te chu a tha ani chu an la ring thei chong lawa te chuan alsui nu do dan angin timura le alsui te chu anom na kho thlan muala thlan khur pakhata chuan da donin an vui liama alsui nu sedanin amak pa timura chuan a fano chu a hmangai hle maya chumi wang chuan alaka rong taka a che thei arin lo thu te soin a fano le amak pa te chu anin hmangai ema wang khan kuang pakhata an zal dun ngei chu an ti nge ngai ani tur thote asoya hei ba ka hian an thi hnuwa po an pahni chuan tension thei ani to lo thu asoi ta bok ani timura le alsui te thi dan rak thlak tak mai hi mi te chuan an soi du hle maya reilautia Republic of Tatarstan chu deng chuak tak ngalin ramhun sang sanga journalist chu alsui te khwa chuan an ron kal khom boka chuta chuan thil thlen dan te le timura te pahni thon tho te chu ti chwa tumin na satakin chan an la a amai ro chu prokuraf le sabas nikovia chung kwa te chuan media ti ma a thu soi chu an du tlat lo ani ome nima sela chu kho chunga mi pui tam tak timura le alsui te chung kwa tha chang ve lo tu te chuan alsui le timura te chanchin chu media ti ma chuan soinuam an ti em ema chuta chuan thil thlen dan tak tha chang si lo hian tlang thu thang le an rin dan vel te chu interview na te chuan an soi chuak ta hloma chungte awang chuan thil thlen dan dik lo ti le an hria dan ang anga soi chu atam hle ta ka wangin a engber chunge dik ta berang ti te chu hria thiam chu a har sa ta hle maya
chuta an soidan then khat phei chu thil thlen dan nena in ang mia lo te po a awm bawk ani ti chuan January ni somni paruka khan Timur pa chuan interview chu nei tangi nge in chuta a soidan chuan afa pa Timur chu autopsy report atanga alandana ataksa khan kotlhak na hliam nu ma awm tho soya chu ba ka arwang an hmuna akar chunga po khan ti sen tlem te chia kha awm boka chumi wang chuan arin danin afa pa Timur kha nataka soisak ani a khatia tha ani nu khan arwang te chu mi te hmu turin akar chunga khan an da ta nia arin thote asaya ma se hetia Timur pa ina afa pa chungchang asoya changa hunrei wak lawa hian investigator te chuan thu chwa chu ron siam veli in Timur taksa te khan soisak na hnu ma awm lo thole ataksa a hliam om chon po silaya ain kana hnu ma che aka ani tho an sei vele tlat maya ti chuan alandana Timur kha akhabi hnuaya inkapin amale ama kha ain that ngei ni te chu police te nu chui top na chu anita ani